Bawi i apple zawrh te hi an va thar lam em em ve. Ni e, an thar lam khawp mai. Mizo tena kan thar chhuah ve ngei a nih kha. Champhai apple an tih mai kha a ni a, a rawn kalna a hla vak lo vang te pawh a nia nge. A thar lamin a hriselin a tui teh mai asin. Aw, a ni maw? A lo nih dawn chiah chu. Han en reng reng pawh hianin a thar lam em a ni, apple dang nen a inang tlat lo. Ni e, ka pu a ti ka lawm. Mizoram ina kan thar chhuah ve chhun apple hi a tam lem lo va, amaherawh chu kan thar chhuah ve chhun te erawh hi chu a tui khawp asin. A nih chu, nangmahni thar em mi Bawi? Ni lo ve ka pu, ka khar chhawn ve leh a nih hi. A ni maw, i fel hle mai. Kezia engzah nge i chhiar le? Kezi khat 150 chauh ni e ka pu. Chuan kar leh hian grape te pawh a rawn thleng thar dawn a. Mizoram grape thar hi a tui teh mai nia aw, a fresh bawk si a. A ni maw, a nih chuanin i hming min hrilh phawt la tichuan kan indawr dawn nia. Awle, Zopui, Zomuanpui ka ni a, Zopui tiin min ko thin. Awle, Bawi, i fel hle mai Zopui, kezi thum khan ka lo dawr ang che aw. Awle, awle ka pu, ka van lawm tak, ka lawm lutuk e. Zopui vawiin i va rawn haw tlai ve, kha i nu an leh buan buan tawh kha. A pui ka til tuk a pa, ka thil zuar duh aiin ka lo tui deuh lawm le. Aw ka hrethiam alawm, Zopui school i kal chhung hi chuanin school banah leh zel hi chuanin inhlawh tawh lo la ka ti khawp mai, inhlawh ziah chuang lo nain mahse i school zirlai hianin a tuar ang tih ka hlau khawp mai. A pa thei tawp ka chhuah dawn alawm, naktuk phei chu Saturday school chawlh loh ni nia, nilengin zing atangin a pa thei vel ka zuar dawn ania aw. Awle awle, school kal loh ni te chuan a pawi hleinem ama erawh chu school kal lai chuanin school banah te zir lovin homework te ti ngai thin bawk nen hun i nei loh thin em kha naktukah chuan inzawr dawn nia. A pa ka lawm e, ka van lawm tak, a pa ka lawm e aw. Umm, inkhawlh hausa har awm ang e. A pa zakua ka kawlh tawh lawm, nakumah chuan maw form thar ka form tur ngei hi ka inlei thei ve tawh ka ring asin. A va tha ve aw, a tha lutuk e Zopui. Ka pu, duhzawng te i nei ve em? Min lo dawr ve la, Mizoram thar chhuah ngei a nih hi. An hriselin an thianghlim teh mai a nia ka pu, hriselna atan pawha tha vek a nih hi. E, keimah pu, keimah pu, keimah dawr rawh, keimah dawr chuan keimah tlawm duai ang, keimah ti tlawm thei, keimah chu agent lian ni tawh lawm le, keimah chu, keimah chu hma atanga zuar tawh, keimah thil hi tlawm lutuk mawla. Engzai nge min pek ang? E, keimah pu, keimah pu, tlawm thei ang ber ang kal rawh, lo kal rawh, lo kal rawh, keimah dawr ka tan lo kal rawh. Ka pu khaw min dawr hram la, Mizoram thar chhuah ngei hi a tha sin, a hrisel bawk si a. Lo kal rawh, lo kal rawh ka pu, keimah pu, lo kal rawh, lo kal rawh. Tomato kha kezia engzah nge? Kezia 50, 50, 50, mawle ka pu, keimah te tlawm thei lutuk, keimah tomato te hi maw hrisel bawk sia, keimah chu sir char atangin rawn phur lawm, mahse maw tha lutuk tlawm bawk si. Umm a ni maw awle. Bawi nang i tomato kha kezia engzah nge i tih ve le? Ka pu, Mizo thar hrisel leh tha a ni a, kezia za a ni e. Mahni ram thar, mahni ram thar chhuah ngei mai hrisel tak mai chu engvangin nge mahni ram thar ngei ah chuan a tlawm thin a ni ngai a, i va zuar to ve. Nia a a ka pu kan lakna hi a to deuh hlek a. Mizo chu maw lutuk maw lutuk an mahni thar chhuah pawh to deuh deuh in zuar a, phai atanga thui deuh deuh motor man man to deuh deuh truck man man to deuh deuh hmang thin te kha tlawm takin zuar thei zawk mawle. Mizo chu duh am lutuk a, market kha tha lo lawm. I thusawi chu a dikna chin a awm hle mai a, ni e, mite chuan an ram thar chhuah chu an ramah chuan tlawm takin an lei a, an zuar a. Keini erawh kan thar chhuah ve erawh chu to tak takin ram dang rawn lak luhna harsa taka a rawn lak luh te aiin a to zawk daih zel mai hi engvang nge aw ni ang. Ni chiah e, keimah pu, nangmah thiam thei lutuk, nangmah chu thiam thei, chuan keimah in hian maw la tlawm leh thei zel mawle. Awle, a tha e, tomato chu a chhe hma ang reng duh bawk sia kg khat min lo pe rawh le. Awle, awle, keimah pu. Mangmi, nangmah hralh thei lo ang, nangmah khan maw phai chawhmeh kha nangmah in zuar daih rawh, nangmahni Mizoram thar zawrh chuan nangmahni Mizoram thar chu to thei lutuk a, tomato te, mai te, carrot te to thei lutuk mawle keimah. lei ngam lo, keimah ei ngam lo reng reng, keimah zuar pawh zuar ngam ve lo to lutuk. Ka pu, i thusawi chu a dik ang reng phian mai a, a dik khawp mai ni e. Kan ram thar chhuah ngei hi a tlem avang ti to ngawt nge kan nia, enge mawni awmzia nge nia khar chhuang te hianin min rawn pe to nge nia nga kei lah hian kezia chenga te bak ka hlep ngai bawk si lo a, enge awmzia aw, khawi atangin nge fuh tawh lo niang le. Ka pi ka pi, Mizo thar chhuah thar lam leh hrisel em em mai hi ka ngaihin min dawr ve la, aw ka pi min dawr ve rawh. Duh lo, keimah duh lo, nangmahni thar chhuah to theih em mai, keimah pawisa nei lo, keimah dah vek dawn asin. Mahse ka pi, a hrisel alawm, a hriselna avang tal zawk hian a ni, a quality an ang lo. Keini ang inhlawh fa chawp mai mai chuanin to deuh duh lo, to deuh kan duh lo, tlawm deuh kan duh lo. Huh? Ka chan leh ta customer. Ka pi nangmah ang zah nge duh ang? Tunlai chu keimahni, keimah faten artui leh tomato kan duh lutuk alawm. Chuvang chuanin tomato kha kg thum, kg thum buk rawh aw, belh bawk la aw. E, keiman belh ang, keiman belh teuh ang, keimah pi keiman belh dawn, nangmah fel lutuk Didi. Mami chu khawngaih em mai, keimah zuar ang hi zuar ve rawh, tlawm deuh deuh kha mi in duh lawm. A nih dawn hi mawle ka pu. Ah, ni dangah chuan ka hral ve thin tho a, amaherawh chu phaia tanga rawn lut ang chi Mizo thar chhuah nei ve tho mah ila, phaia tanga rawn luh hrim hrim tawh hi chuanin kan hralh thei lo chu nih ber hi maw. Ni mai dawn e, nangmahni chhiar to thei lutuk alawm, nangmah pawn lei ngam dawn ami, nangmah chhiarna kha to lutuk alawm. Mahse ka pu, chenga te pa ka hlawh ngai lei nem, cheng suam hlawh ang chu ka ni a, mahse a chhia te peih tur te lo awm a, chutiang vel han chaw rual chuan kg ah chenga chauh hle pang chauh alawm ka ni, kg ah sawmkuai min pe a, a ngaihna a awm lo alawm. Chuvang alawm, keimahni vai thar hi zuar rawh keimah an tih che mami, nangmah ah em mai. Va in chu ka inhralh thei lo hle mai a, ka pu chu inhralh thei khawp mai ka lawmpui a che. Mahse va in chu ka van ui tak a hun vel min dawrtu tur tum an awm bawk si lo. Ka pi ka zawhna nu hnenah ka return leh vek ngai leh dawn nih hi va in chu hralh zawh sak vek kan tum teh reng nen a aw. Haw ila pikal te kha zual leh ta mai mai ila a hlep che viau ho mahse tha ang a ka in ka la siam thiam ve bawk si lo a pikal pawh a van buaithlak ve aw.